Chuvangin ho Pathian lam i hawi leh ang u. Kan hnam damna tur hi political party ah hian a awm lo. Pathian thu ah a ni a awm ni. Pathian chakna nen chuan kan thei ang kan ti tur a ni. Chumi ti tur chuan kan tlin lohna te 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 nen mi aiin kan tha bik kan tihna ni lovin kan beidawn a hmanrua kan inpe a ni keini ho hi. Kan kal zel ang. Chuvangin Pathian chakna ringin he hnam hi kan la siam tha leh ang a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin kan tih thin kha kan lungphum lo ni zel rawh se, ka lawm e. Kan hriat theuh angin 2021 khan khati laia ruling sorkar mnf mla 12 te khan Anti-Defection Law tan chhanin zpm angin a khawsa tiin Pu Dua kha an hek a, a mla nihna an disqualify nih kha. Khami tuma Serchhip by-election an neih khan he thu hi Serchhip Auditorium-ah April ni riat 2021 zan a Pu Dua sawi a ni. Vawiina kan Chief Minister hian kan hnam damna tur hi political party a awm lo a ti tlat a ni. Hei hi kei pawh ka chian em em ka sawi fo a ni. Zoram damna hi eng political party ah mah a awm lo. Pu Duha hian kan hnam damna hi political party a awm lo tih a sawi rualin a awmna kan hnam damna chu min kawh hmuh a, chu chu Pathian thu a ni. Chuvangin Pathian lam hawi turin mipuite min fuih a ni. Hei kan ram leh hnam tana inzirtirna that tak, zirtirna dik tak a ni. BJP-ah, Congress-ah, MNF-ah, ZPM-ah kan ram leh hnam damna a awm lo. Zoram damna chu Pathian thu-ah chauh a ni a awm ni. Kan ram tidam theitu awm chhun, kan hnam tidamtu Lalpa lam kan hawi a ngai. Pathian thu kan awi a ngai. Pu Duha sawi ang hian midangte aiin kan tha bik, kan fel bik kan ti lo. Kan chak lohna leh kan fel lohna te hre reng chungin Zoramah hian Pathian a lal ber a, kan ram rorelnaah Pathian lalram a lo thlen theih nan engmah beisei let nei lovin lalna leh thuneihna, dinhmun leh nihna sang, mahni hamthatna, therhlo, contract hna engmah beisei let nei lovin, engmah phut let nei bawk hek lovin ral thak pawh huamin kan inpumpek a ni. Sum leh therhlo beiseia party ruihchilh leh party-a ruh lutuk te hi hnam pawi khawihna a ni. Tin, Kohhran belh tlat a, Kohhran Pathian hi Zoram natna benvawn, Zoram thanmawh bawk a ni. Kan belh tlat tur leh kan Pathian tur chu Kohhran ni lovin Lalpa chauh hi a ni. Serchhip by-election-ah April ni riat 2021 a Serchhip Auditorium-a campaign a pu duh thusawi hi Pathian manifesto a ni. Hetiang campaign bu luchuh lai taka mahni infakna lam rawn sawi tlawr hluah a lova, kan ram leh kan hnam damna tur Pathian lalram thu a rawn sawi daih i mai hi rilru a khawih khawp mai. Chuvangin Pathian manifesto hi remchang hmasa berah YouTube-ah ka rawn react dawn a ni.